rin na a i omang u ziak tu sangte Ronald pathian ne na lowin mi hranto felna reng nei lo le thiam lo chang kan lo ni vek to awang khan pathian ti lom theina kan nei mia to lo chutiang kan ni lai chuan pathian mangai na chu faklakin alo langa Krista kan aya athina a khan tin a thole nun chu kan nuna min ruat sakin Krista a sual nei lo kan lo ni to kan mi hring hlui sual putaksa chu cross a ti hluma chinral vekin a om to a thi ni reng to taksa a nung ve mai ni thin kha kan zong in cross a khan tha ani to ma se thi na nia a thole na a khan amar walin sual tel lovin min kai tho ve ngal ani hemi awang hian tu po Krista a om chuan thil siam thar alo ni thu kan hu ani hi biakin lama te pathian minga che chuana ang chi le thahnem ngai taka kan tho chuana ate hian threlova thei top chua thin hi atam jok kan ni melasin heng kan thahnem ngai na te hi thaomin lang thin ma se rin na lo chuan ha thon le in sen thon na ani rin na a che chuana ani zel ero chuan wana ro khol khom na ani zel don rom bung som chang ni tanga chang lia chuan pathian lama thahnem an ngai ti ka riat puyani hrefam kim ang ero chuan an ngai lo pathian felna hrelovin an ma ni felna ti nge tumin pathian felna anin tulut silo Krista chu aringa piang te tan felna an mu thei na tura dan tibang tu ani si a tin kan huwa keima ni hian felna pathian ti lom theina kan nei lo awangin Krista chu kan felna kan chunga pathian lomna ni tura pek kan ni a ama lovin engma kan ti theilo chu wang chuan rinna ama a kan om reng hi atulani Krista chu kan felna ani tlat awangin ama kan rinna a thilti alo om thei chau ani a rinna le thilti hi kal kop tlat ani thinlung en tu chuan rinna atanga ti ani le ni lo chu ala thliar mai don ani ring tu chu thia thole ta kan lalpa Krista Isua nunna trom pui tu alo ni to a Krista a chuan pa pathian kan chunga alunga oi to ani chu wang chuan ring tu thil thati thin te chunga hian pathian alomani ring tu inti thil tha ti tur ria a ti si lo chu atan sual ani suala nunna nei tu ma anom lo chu wang chuan thil kan ti theina Krista rinna omin rim takin ilo thokang u Johanna bung som panga changa kei grep hrui chukani nangni apeng te chu inni tu po keima a omrenga keipo ama a ka omreng na chu chumi chu tam takin ara thin keima lovin engma inti thei si lo lalpan malsom cheuro se